competition du thu sam ziak tu lal nun moi sa sang vuin ba khun kan nei lawanya in siam ro I chung te po ka dil vek to nak tu ka chuan ka kal to don ti poi shat vek kha thlem tak te min thlem tu chu ka bichak lo chol mangin a lo ho ve ema a ka la hun le dir tu ka lung oi lawani top mai ka chan thaber nen hian kan nau pan lai ti lawa chuan kanom don khat viawa sipaya chan no phei hi chuan kamal ema ni tin hian ka ngai thin chu chu ani po da sheveka ma se akal chu ngai ta thau mai hun hian ngak lo chenia Christmas do na ka lo ho le emang thawat ti hun hi uyom min soi dat data ati le po chuan ka om ngai in ka lo om reng ka che chan do lok lo wang chuan khoma chang min pom thau no la kan in swal ti ti der mai nula le tlangwal ni ve to ma ila kan nau pan chat na hi chu ala re bik lo pe lo zet chuan ka in siam ve a pon lama min ngak tu om reng ma se ka man ho du bik thak lo vo in hiliam thei lo se nak tu khi kum khwa le chatwa na tan thengai lo se ka ti chu zong ka do thu sam takram chang thei ngai lo tur mai chawani atira khan thate te in siam vat la chuan tu na te chuan kan ho le mek to ang ka kuta wan reng chung chuan ati a room zetin ka lo mel ngot ngot thung mi pa ve si hi engkonga po in sum thei ema arwal puiti an rui lai pon ani chu zuk le hmam tu soilo rui thei chi engma ti ve lo pek lui po tum ma se anar fi thachak thei he tiang me paril ro net chan ka nei hi kalom thin phul sing dup mai le thingkung ram hnoyami anglo taka uluk tak maya enkol ti shat jet kan kal pel tur chu ka ui viawa ka mun ngai nat le ka lo jem ve chin ne nen an em wa ngain ka in sum thei lo ding lokang ka ti tange nge a aban tha chakjet chuan min pot kal dor dora re lo te tak tak ani mai ka ti po chuan min din pu yatum lo na sa kan thleng chep kan let le hona kan chol don nya ti te mai in min changa alung oi vak lo chuan ka zui ve ta thau mai kan thlen meu chuan ni chin mai a mun nuam jet ka mu a ya let tam tak nuam le fai kal mai min da zongina an kal po zen zen lo na ti shat tak mai ka mu chuan makti jet hian ka hoi kwal ruaya kan khwa a tiang anga mun nuam le mo hi om ti ka shat voi khat na ni man mo dewa ka lowin siam ta mai lo kha ka in chir rum rum ka om lo chung zong khan tu nen ngei lowin kom chin ngai zong te hi elo nei to bik lo mo kan ngoi dun wang wang nu chuan a lo ti chuak sapa tu nen chuan nge mu lo in ngai zong se min ti nei te ulo mai mu zo ve nga tilang chuan ni khu har ring ring o mai chuan pasal ka nei san dai to ang che nui pat pa thian ka ti a chat na sa chu ngai zong min lo nei san dai ang ti ka hlau lu to ka ti in tho ka lawang wanga chan jingot ni lovin a aya thok deuh zok ni ve tu ila ati zum le ngal zat athil soi om zia hi ka shi chang lu to ka min ti ham haya chan ngai na po ka shelo kum hei le chen kan lawin kom ve to a imizia engkim hi ka shi chang to khan viau te chuan ka sha ibial pa ni turin min tu em ka ngak re to viau che nya ati le phei chuan ka meng bel kol mai ka chian kanuna ka ngai poi mo em kanin kara thuruk engma om ngai lawa min sha chan tlok zetin ke po hian ka sha chang ve bu ka pa zu in chen lai po khan ka ma a ding china zu that lo zia le angong thei thila shel fo mai ka pa po hian aza ro ve lutuk to na phei chuan zu in ngai to lo ka in ngai to ave photang chadeu chuan ka ti a ai to na min chang ro hun kan nga to lawanya naktuk maya ka kalangai do na to na hian min shil zuk ro kamita chiang takina ena ka chan huna ngak reng ti po ka sha chan dan tur ka shi thlot lawani lawin ngai zong taila malam huna sha si lawa kanin chen palani chuan to na chananga kanu mang hian engtika ma kanum le thei to ngai don si lawa ka ti chwai ra ya khlau thong e mani chan thatak ni chin kha thil sha chwal pal wangin kanin mission ka hlawa piang non le thei ta po ni ila ani ang chan hi katong le to kher lawang ingai to thuilu to kani kha iril ro ti hadu su ke chu me pakhatan chau karin om thei ka du chi a iril ro ka ti na sakhau lawang che min sha chang hle ni lom ni mit ka wa san u ka van lai mai mai tak ani thil pakhat ka zo chenga dik takin min chang ro u lai deuh chuan ka han ti a ole idu apyang min zo ru alo ti dam thlap eng ti ka chang kha nge min lo du in thla shung dewin ka zo ta
min chan dan ture ro ka sha chak le thung are to mai mangai na meten gei chuan ka thlir reng chen chi a nang chuan i she thiam du lo mai mai zo ka lom shil che ka tum na re to ma se min du lawanga kanin chan chan na chat ka hlo ta ka in thup le sham sham chin keima le keima ka in tiama hlo ka nei ve huna ka du thu che hi shil nge che ka tum ro a nangma wang lew lawin he na po hi thok the mai chau ka ni malam en ran chungi na ti a mak ka ti em wang chuan chong mai na chang po ka shilong nge nge i oi vak lawan ni mo thudik ta ka lom ka soi re tak ka in nga tir to lawang che naw pang chha po kan ni to bik lawa ka nu pui ni har to lawang thu tak deuh chuan ati zom le a sipai ni sia arukin zui in ve thinem zui in mi hi pasalatan ka du teuh lawanya rui thei thil engma ti lo ti shirang chung chuan ka han zor le rama nangma wang bok hian in tum na ka nei lo zuk le ma engma ka ti lo ti pui shan vek kha idu lo danin om ka tum lo ka chan mai ba ka mangai ka engki min ya lom ti in ka mai le tu ka sam chu hui kyanga a che dan wang chuan ka lo lai le ringot tu athu soi engim mai hi ka oi lo phal lo kha chen kan lo in kom ve to a do ta soi lai la ka la she hek lo kata na in pum pek za ka sha thian ka thin lung takin ka lom ani hun hi chel din ka chak tu na kan hun man dun mek hi nakin luka chuan kan nui puin kan la cha pui ngei om si a nak tu ka chang chuan lungleng takin ka vo in hun man liam tak ngain chhun ni le zan khwa ka man jalangai tu anga ngai zong nei ve lep si khwa mun lo di nei chu ka ril ro tak chuan azwam mut lo ho tuang miang kanum rei lu tuk chuan ni thlapal mayang ati chuan ka ngai tu na chang ka har chuak zuka ngai zong ka voi khat nei na ani wange ni ka shat lo karin ka lo nui le ringot zel zan je lai chuan vo ina kanom dan ka ngai tu chuak zuka ka lim hlei thei meu lo achang le chobar ka thul thak thaka kami zadang lam thut chu kanu le pa te punan hai lo min mel le vung vung thin thleng ka sil mol mol lai chuan in omem pon lama changa lo ti tu chu tu nge ni sui ngai lowin ka she chang lu tu ka om na mona chang ka lo lai le ringot tu o ome lo leng ro u ti in kanu na lo chhon vata ka thleng sil fai sa ho rem thamal mol pa chuan thingpui ka lum ngala naktu ka enge thleng don ti lam ngai to me lawin zan in na na chu hlim taka thla liam ka du ani kanu le pa ti bula po ni se kanin kwa thok thok zela tuna ta khe chuan ka za thar riau chan satlia mai kan ni to lo wang ani ka ring inke ma pa ngai tak angalan ka tum ve ema ka thei der lo dura kal lukila in enge mo le ngai ani in thana ni pa fomin kan pa ni chawin hun nam deuh man ka du amit meng thuk rui chuan min mela phur deuh chuan ka korlum pan te chu ka hangala no dura kan kal luk don ania kan lo le thar lawang ti le chhuak ka rual ngal kan ina chang dor om na hi a hlavi angrenga man mo deuh hle ka kal chuan kan thleng har lu tuk lawang tuna kan kal dan speed hi chuan kan thleng ma lo to bang kung tlan chuan in kai rialin kan ti ti duna achang le kan ding le wang thin ni khat hi rei ka ti viau thina tuna ero arei lo ka ti dor kan thlen chuan leitur ka mil kwal vela ka ei chak zong hau chu ka bulami ngai to alo lekin ka thlang mial miala ka sha chwa ve meu chuan poisa an lo in pe diam tu ka ngai don che e ka lo be ji ang che minning su o dam thwa ma ti te chuan ka cha chhuak tron tu street light engin a chun phak lo na kan thlen chuan ding lokang ati a chong to ma ka an zaw lai chuan min lo fop thuta chan liat dan ka thiam bok se lo chu ka lo do mol tu movie a nula le tlangwal in fop lai te chu ka mu ve photo thin ataka ton meu chuan aza thlak ka ti rwalin anuam ka ti a phone a laia phora inge ti don le karil ro te te a ka ti lai mekin zolom sangi hla du lai ti chu a playa ka voi khat ngai thlak na ani a anal reu phian khwa po min var pui mai la du lai chen na kol eng ka thlir ngam lo zan khwa ral mai lo la ding ri la ka di le ke ya sui lung leng tur min don pui vela ka thla hlel vong si kan ngai thla zau chu kanin en le wangwanga ka ngai ngal avui khat nan ngai zong ka nei ve a kanom dun chung re lo bik lu tok te chu a fear lo ka ti lek lek thin katan lo rin om reng la me padangin an lo ngai zong che ani pon ngai zong let ve lo la ke aya mangai tu che an om lawang ti shereng ru ati dap dapa
Achong kam vin shan lo na in thu min pe ti eru ka she thiam ve vek mi padang ka nai hau lawang min kal sana ni eru chuan engtika ma ka meli mule to ngai lawang ka tilet ve sak min kal sana ni chuan thian kan ni na abo to anga a mel mule hi ka du to don lawani promise ti pa ka kut zung te ka ti pirwa chuan kan no pan lai ka she chuak zok ani pun a she chuak ve niang anui ve suk mai kan in le dor hi keim aka kalchang chuan hla ka ti theilu tuk zan in tan chuan a nai ma ma ani kan in po kan thleng chop chila zo than leng reng ro nak tu kai chuk to don si a I chanu hian angai lengo tangche kanu in na lo tingal vata an mak pa tur ti sha se chu he ai hian a be chadai zo kang mama pa I man tu em a tlai tak tak ma hian kalvatila kanu ina ti le chuan ka bo hu mai engin ti don lom ro tak chung chuan ka ti a ipi azwal thuta kan va kan venge zo thana thau kha kan lo ho har lu tuk lawang ati zung zunga kanu han fil dan em hi chu chance min pen ni ringo ta lom le kanu le pa ten kal liam cha ti a ka bula lo thu thlawe a soitur em shelo ma ila in si che ta kan thu dun chu nuam kan ti ve em tho mi patam tak chu ni se kanu le pa lo chu in swal kong min dai pu yan tum nge yang zo thane ero chu tiang ril ro koi le kholo pu mi ni lo boka in ven ngai lovin ka thla muang hle ka ngai don che e zanin chu kan taiwar mai don nim ni soitur shelo kan ngoi dun reng lai chuan a lo ti le chin ka hau hian ka lo en ringota a fiam thu emukatia a lo thu tak run mai he tariak mai ro vuina bial pa ka nei ve chawa ti hian I ombo le wangwang don sia a fear lo e zak chung chuan ka ti a min khongai mel dewa min enin ka sama chul heu bok ka tra chuak tun to ka ngai zong ang mai ni lo ka chana ni ang po in ka ngai don e masin ka lo ho le hona chuan kanin nei dai don nia ka chan te ho pon no pu yan nei deu fur to a ke ma chawa tlang wal reng ka pe bik lo ati chuan ka ngai thave sot rei lo te chawe mo kan ti chungin sana ero akal duak ka ngai eng ang mai ila a ho nge ngai buk si nak tu ka chuan kan khwa chwa san da yanga lungleng tokin ka tur hi ka eng khongai lok ani pu alung leng ve em ang zan ina tan chau hun chu chel din the ka chak kan hlim dun chung hi a rei lo em ani nak tuk chu min thla vela email ka mu lo chuan ka jin ko nga nuam thei lowang in la zai fashion ati chuan ka nui ve hak ka uli min lo kai tho don nya mangtha mutui ti in ka thla a mangtha chu ka du lo in pule to lo turanga ka ngai tlat chin mutui ati sapa akal liam tur chu ka thlir zui wangwang mai nak tu ka til thleng tur ka ngai to a ka mu hil lok thei lo kan palam hun tur te chu ka swang to avel chiama eng tik lai nge ka mu thil ka shelo ka har le meu chuan ni po lo chuak fil dir tu vuin hi thleng lo se nimena khan cham hlen dai ka chak itlai jep ti ri ka shat na lam chu ka hoi vata kal mai thei turin alo in siam pe vek to ni mel a chelo em mai tiang em a chan mel tha ka neya arukin lo ngai zong ta angila ka dem om bi khau lawang moli mi padang te chu an bial no te chong kam thlum zet tan fa mol mol lai na ni chuan soi tur she ve lo in mangai na hi chu chet je alan tir hian a chiang ber ka ti a nakina te chuan soi tur la she chop chil ve mayang sumo kan nga lai te chuan sumo che thut se kal thele lo se ti ringot ka lo ngai to le man mu a ka tholi hak chin min lo nga yangim ke chu sui ngai loin a chiang sa zoi te hian a lo te sar sara anui deuh sok le ngal min mangai chuan kal lo mai ro ti mai chu ka du rum ruma a chung te anom ve reng bok nin ka ngai ngo tang che ka ti banchar iwa han mil tha chiang tak rin om takin min lo ngak ro ke po itan ka rin om rengang ing tiklai pun email ka moreng theilowa I hotel chat jeng ka du ati man or ti a sumo po lo thleng chop chila an tlan liam don chuan aba na lo vai lo lawa a mela chuan phurna pakhat ma ka mu lo kha chen chol mangin a lo ho a nimin mai khan min du thu soi ve che ania
ngai tua chian chuan alung oi thlak hlul lo ni lengin ngai tua na ka kum mal mala nula lung leng le engma ti na chang she lo mai ka lo ni akala changkar khatlai aliam le tu ni tin kanin be man lawa man hun huna kanin be le top zil in be khat viawi te lo chuan ka ngai tak zet kanin bia ka piangin ka ngai lu tuk che ka mangai che ti thu soi lang zia chin chhun lama school ka kal ve buk nen kalunga leng vak to bik lo zana ni cha hian ka ngai china shil tur tam tak ka nei phone na changla re tak kanin be ve man buk si lo achang chuan kanom dan hi kaning lek lek zel boi in lengi ne nia lo chuk vat ti kanu ina ti chuan a mu lawa ka nirvaka mut ka du sin li tia phun bulbul chung chuan ka chuak ve ta tho rin di ka mel ka mu ral chuan ka lua ka chuak he mi hring hi chu ka ten ve thlot kan school kalpui chin pa chhuani ni nin ngai zonga a rai te te a anei le du reu si lawa he tiang me pa hi ka nge zong takan ni in tin nge momin lo rim ngam zok li idam chamo ka biak ma chuan min lo be zung zunga an ina lenge momin ti emmo ni o dame idam thazok mo amoya ka han ti ve boka tun ba khi chu lo leng to lo top ma se poi ti na ka nei lo somtia hi sha em kan school kan lai ka kit kha in la boss ti wa ti te chuan ka ngei to ka tling le em tu ka phone na rik ta ka chuan min biak na chang bai lovin call chu ka pik da ya hello ka ti rualin le lama mi chuan ka mangai che alo ti vata in leng ka nei wang chuan ka tong thangam vak lo in leng ka nei thu ka shil chuan an ho huna in beturin kanin biak na chu kan ti to pa hemi te wang vek hi kanin ngai vi emema reibo kanin be thei lo thina lo leng lo se chu rei deuh kanin be thei mai tur ania tiril ro neu neu chung chuan kan nui lui saka somte ali rin ti ka ti chu an leng ve renga kan school kan lai chan chin bok chu soin kan nui le thin khang hun lai khan kan la a ve ema chet chat na soi tur la kan nga thlang a hlim om rualin angai em buk zan khat na re deuh kan len chuan minning palang hozai rel ve to ang miang somti anati chuan kalom tak tak ani ni e naktuk zana kan lo leng li ang mutui phat mai u ti le tho an ruala amoya ti in pon thleng chuan ka tha ve a hemi te pani hian zun an nei lo waniang engtin ma ka lo kongka kalin ka pindan lam ka pan vata min lo ngak se ka ti ka bichak to lutuk khuma ka lon rual chuan ka kol zata ka murem sau buk hello darling ka ngak re lutuk che nui suka ati chuan ka thinlung takin ka hlim enge musoin reideu kanin bia a mi pa ma ni se alung lian thu le lo hu achak to thuwa soite chuan pa ka ti tho ka ngai che la dari lo mayang ati tak la ta chuan keipon ka ngai ve tho bok nen kanin biak zum le a chan kan ni lai te kha chuan soi tur tam lu tuka hunin min dai lo thin zo kanya tuna chuan thu hau deuh bak soi tur kan sha to lo in ngain in thlahlel veu ma ila a topa chuan kanin mang tha ve thei ta ram muddu che ka lo ni buk nen ke ma ber hian min rei ka tlin lo ani jing ka tho chuan mi thi kan nei thu ka she chop chila zeb lo chuan nula ma ni ila kuar ena e rong bol pui le zan lama len te hi ka pe vak thin lo chan nei chuan alo nuam ve phiana chan nei lo chuan aza thak ka ti kalpui tur ka nei lo wangin kal lo mai ka tum khania rin kimin min lo som ta ka chuan ka in siam ve ngal maya zo thana hi eng ti ka nge lo huang le tun chu ma lo ho chu min lo tlo du mya lawa vui o lek lek ka ti chuan mak ka ti veu mai Christmas do na ba ka lo ho to ri lawang kha chu tia ka ti tha ve maya oi le a chan nu ni thau boka zan ina min lo be turin shilti be sei ne je thana ti a enge mo shat ship le ole ka ti ve tak na in ka shil om lo chiang e mi thi in kan thlen chuan nula le tlangwal an lo che saw to ke ni po mang chang lovin kan che ve zung zunga tum tang ai chuan nuam ka ti ve ta deu rin ki mi chu atong zat zata achang le zo thana chan chen min soi pui thul ka kom ngei chi ani don tlat lo ka bial pa ania a chan chen lo ngai ven ve hor te chu ka du lo ka thik zana ka lo som liang che o
thian dang te nom bok si lova ma ni chawa kal chu ka hre ve deuh min lo ngak char char don nia be se ne zata ti le chuan o ka po ve le ta thawa kan pia maya thu man ki ma chuan min lo en renga o ma ti nuam thei lo ani ang tlangwal senior le ru ve jek ang kha nia hausa viau na in a mele ro a thawak bik lo nula senior confused in lak yang na na uide vul kalna pianga kaidat dat chin nin in ngai zong se anin me viawang ti del ru nau nau chongin rin kimiti ti ka ngai thak san dai zanre khama ko har in leng tur chuan ke in siam ve a pe lo viau ma ila rin kimin min lo so matum tlat bok si ka phur te cham lo ka in siam zo in noi lam ka chuk chuan rin kimi mel mu ka in be se te lul nen rin de ka zok ka mu chuan ka ham hai ang reng iman to chuan kalila min en run chung chuan ati a angai na ka shelo lutuk chu so manen chuan ke en ton zak zaka rin kimin min lo so matum asin kan lo kal don ka chuan ala man lo changa inin kom ve chin te chu sha ilang chuan kan lo som ve mai turanya so ma zok chuan atili a kan pathum chawa kal ai chuan nga ka thlang dai zu ngak lok mayang u han kol don po ni ila a number ka nei bok si lova ka ti zoi sap rin te ka zok chuan a phone a phora a met mal mala a bedona ni nge nge yang a chang thei tlat lo kal san mayang u ani te chu chana nga lutuk angai to om lo ati le ta ka chuan ngai thawak lo chungin ka zui ve tange nge kho har in kan thlen ma zong chu rin de ka le so ma chu an ti ti mial miala soi ve tur po ka shelo kaushan skula zirtir tu ini thok tero iwan nei hle mai kaushan shang dai ni chungpon an do sak em thauchi a so man na tili a nia kalom tak takani chungte chom hlom ringot ni reng bek chu anuam lawa hlo ero atam lutuk lo na in kama mo a phoshok ve theya azia tak takani kalo ti ve lwama kalom tak tak ke ve te lul min chhor du hi chul lovakal ve tereng chu kan thleng ve thwaya kabula kal tila chuan min zui ve zil hetianga mi mu azui hi ka du me lo sin li tiril ru neu neu chung chuan kanin zui lut ve ta thawa ka ma zo narin kimi ka mu chuan ka thina terem hlur mai ka lo so mangche ti lo se chu tiang emem hian kan tlai om top si lo mi pa le mi chia kan chu sang vek china mi chia chan ka nei bok si lo nen rem ruatin min lo hui zeu na lama chuan ka kal vi a in kom tam lutuk lo ma ila a fil zia chu ka she ve tho dar kwa rita motia kan chin ta hloma in khom po ni si engko nga po hian shi om ka tian em chu chan ka nei lo ber hi ani mi fati anga chongkam thiamla ka ni hek lo chan siami ka har sadna berania min lo bia a min kom pian om chuan ka kom ve bur thawa min be lo chu ka ho shan lova ka be lo ve top zel khola ya mi in min hua min biak po hian chan lok na chang ka she chen lova chut min ti tok la an om nok dik tak chuan ka zak theilu tuka ka changam ngai lo za zum lu tuk po hi alo thaber lawani don hi kema te in kanin lampanin ka kal ve nak naka kanung lama nulanui har thom ka shapha anruala kal ve te po ka chak chin tu ma hian min kom thave du ngai lawa ba ka zo thon nen hian kanin kop deuh chot chen bok nen a ve thau mai in ka thlen chuan ka phone ken lai lo ri ve zata hello ka ti rwal chuan ka ngai che ka lo ho to mai do nem moni alo ti a in thak mial pa chuan ngai lo christmas silong pang theilo palang ka lo ti ngal thwaya christmas laya ma riak ti alo man bik chu ka du lo a shi du em mai akyanga oma kan hmalam hun soivel te ka chaka ma se khu khata kanum don ve thei si lo christmas tu na chuan min lo makla kan bazar du na nga kanupi ni khon tur ka ngak lel buk heta ka bulai om thei tu anga duty hovat vat ka chak chan tur kha ini dona karil ro shani om tak chuan na tili a ka ngai twa zong ringot pon ka phur rengel kanin byang no chuan kan da ve te rama in ngai em chunga in mangcha ngai le chin hi kaning to tak zet re takle in ngai zong lo ma ila anupi ni vat vat lo ka chak ka nei lo huna liam ve zela fawang po alo in her ve le to a kan khonom lai berani ang thlasika chuan vuratla a mundang zong ai na vot bik chin ma se kan khotin nuam tu le mi ten an shat lar ve na anya thingtlang kholian ve takani boka aizol khupui aya anom lo bik na ka shelo
tharuk sari vel kanin ngai zon ve meu chuan soitur kan nga dun to hle atira kha chuan ka du ve ringota tuna chuan ka hmangai tak zet to nikhata ako le message voi khatal ka don lo chuan ka thiam to thin lo swang to narama ka ta ka siama kan in nei ni a ka in thuam dan tur nen lamin du tho ka samvel chiama ka ta ni lo tur chuan ngai to po ka ngai to chin ngai lo naktuk mai hian an mun puya changa lo ho dona ka nga hlel rualin ka hupur boi iwa in siam re to vi sumo po lo thleng chep to ania kanu aw lang lang po chu ka ngai ven man lo nal ta ka kal ka du a tu me cha po hian an hmangai te muturin ching de win an kal du bi ka ring lo ka man chep ka lo chuang hala ni mai ka ti ve tak na in ka le in che chan don chawani ka thom nu hak tura ka boi ve ta tiang hian ka lo ngai mya lo kha ania mangai na zet hi zong thila lo ti thein en kim hi a thlak dang lam zo vek thei ka in pe fel ta mo ti a sumo po lo thleng ve a ka phur lu tuk chu aizol thlen hlan ka ngak hlel to tak zet chumdanga chuan zin chwa vel hi nuam ka ti em a motor chuan lai tak hi ka pe lo thin tun chum zet chong a borwa ka dang zar mai ka phur sur kong tlanin ka bula thu chu atong zat chat renga atong na selu toka atong ka rui lek lek ka phur na kha akyam duak main ka sia kan hlangai thlak te chuan min te chaw ka pe to lo tia motor atanga chok mai te po ka du rum rum to thui fe kan tlan to a tuna changa dar kari vaklova aizol kan thleng don ti chu shil shan pa ngai lovin ka she ve ngala ka taksa na thuma ka rul vek bok ka kaldo na ka phur sar sar ti lul nen ka do ain ka chuang nuam lowa ka nui te po za zok voi nang em ma chuan fu lo hi ka la nei lo kan thlenge ti ria chuan ka har vata ka mut thluk lai reng ka shelo ka taksana lu tok te po azia ve de walum ko thim don na ya kan thleng lo chu ka lom tak tak ani thim to nuwa thlen chu chau nen po in rem lo ka beken lian vak lo nen chuan uma mati in lua lampanin ka kal ve nak naka kanu in mama ka lo phone anga alo mak don chenya ati ve tak na in ka du lo kha anya lo du hle hle ila thatur motor chuan chau nen ki a thwe vak lo kal po chu a hne om vek tu ka chuan pui te khan zir se chu tiang imem hian ka chau om top si lawa uma mati in lua ka thlen chuan ka ti thin dan te in kongka ka kek tat data lo liang ro u polai deuh hian a lo ti a arukin ka nui tet tet kong khara lo hon rala min mu chuan ka ring renga ti pa in ka bek khai lai chu min lak sak vata ka u nau pa hi chu a fel ve thlo ta ni mam chu e ma ka muluk ti ang ka chaw lutuk ka ti chuan anir na samai e photang u e khama e mungal mai don nya ati ta klata chuan ka nyal ngam e lo mut chwa laya mut lo chu mut thil har ka ti thin ka har tul tu zokin ka sia ma se ka chaw e ma wangin ka mu zoi nya ya ka phone ka khoi pa bok nak tu khi thleng har ngot mai thu tak dewa ti tu chu ka bula om nga se ka beng bulop do ang over lutuk su ka lo ti ngal vata tiang mi pa hi ani ngai me si lo adang lam te lutuk te hi achang chuan mak ka ti thin keima wanga ni te sha thau mai ila ui har sa ka ti fan over chu chung ti na anya alo ti ol sam eta chan ngai na ka shelo ka dang lel mai e chawem ko nga thui tham ve si a min ngai tua ti sha jet a ti chuan dot ka soi bai pe lo chawi ka ti le mia in ngai zong te in kara dot vui khat lek kan soi chuan a nu le thleng hian dot hian mun a lo chang ve to thina hauti anga lang po ni se thu dik chu soi mia mia zel tur nakina kan le in po zel na tur ania mu ha dam dei la naktu ka len kwal na tur kan nga ania atili a chaw veu we ti lo chuan ka phal bik thak lo eng ang pun ha in chaw veu po ni ila zo thana ka biak to chuan na engma nei lo ang mai hian kadam song song zel kanuna hian ama hi a bet tlat tu thu hote te soin reivak lo kan menga in siam du thu suita ka chuan kan da ve ta rama karwa khwain ka sha jing ni chuakin ka mai lo chun chuan rang dewin ka thawa tho ka he ngai lo wasin le ti no anwa chung chuan chauka lam ka pan ngal thoya
Karin ai ni thau ma I chau don te lul nen engma ti ngai tu lo. Uma mana ti chuan za zela kanui ringot. Uma ma hi chu company pakhata na thok ve a. Zualte ero chu class 12 exam turani. Christmas po nuam devin mang le thei mia lawang. Board exam anana na chuan kan una wa a filur lak zela. An school teming chatu po ani ve reng bok. A umlo chu ako har thak zok a re rui mai. Tuk chuane khama leng pui lampan turin kanin siam ngal sangsanga. Ka phur le sar tu. Ka chung te ho hian kanin ngai zong ti min shat pui veka. Arukin kan lo in ngai zong ang ti te ka hlau. Ti hian zalian dewin minom tira. Chu ti rualin pathian du lo zong te lo ture ro chuan min fui na sa. Leng pui airport ka thlen chuan mi an tam khop mai. An chung te hmuak tura kalan ni ve thau ka ring. Keima anga bialpa te hmuak tura kalpu an nokang. Kanin kalpil saw sawa. Ma ni maya ka local chu ka zakli no. Ka hoi kwal ruaya. Zau thana mel mu tura lo ve lo. Kol ka tumlai takin ka phone na lo ri a. Ka chang rang lu tuklat. Hello, ka ti zoi sapa. Ka mu mia lo chi. Ati thum dut. Min zong te shat cheta a hoi kwal ruai chu ka mu zom ve ngal zat buk. Sunglass sabuna. A in cheidan engkim mai chu ka lo en chik em ringot. Ka mu chi imalo ka ka ti rual chuan min lo mu ve a. Nui suk chung chuan aba na lo vai lo lawa. Ka ma maya din ta ka chuan lim ti shat jet hian min kwa chunga. Sui tur kan shat lo wang po ni lovin kan ngoi don wang. Hun rei tak nuwa kanin mu ve le ta rama. Kan in ngayin kanin thalel ti chu kan she ve. Mi mit mei po kan veng lo. Ngoi reng chuan kanin kwa riala. Ka hadam song main ka sya. Ka ngai theilu tuk che. Email ka mu chia chu kadam song mai. Fia deuh taka ti chuan sui ve tur ka she lo. A luggage lian ve tak chu zo em hian a khaya. A kut le lemin min kai buk. Kan bul ve lo te chuan min endu em wangin ka hui thangam lawa. Ani ro chu zakmel po pulo. Mi zong hian sha se du zo ke mati mai turani. Taxi lo tlan ma saber chu phardinga. Kan lu ral chuan min kwa le deuh chut tu. Min lo ngai hlia ni don hi. Thotam tak sui lo po hian mangai bia thu lawin hlan ve thei tho wanyang. Kan mel en chuan kan hlim dun le ti a shat rang mai. Ka kalma ai ni thau to zok. Chiang dewa min en chung hian ati a. Oyom lo ka ngai ring. Lai ru tak chuan ka tilet vi a. Ka ril ro te chuan ka hlim. Zir lampang ka nia. Ka eili na chatpun ka thau ve thei ngai mi a lo kha nia. Ipui tling sot bukin ka sya. Nang ma in min hmuak turin ni local wang ania. A mag ve khop mai. Zak zoom deuh khain china. Imi zia engmal danglam chuang mia si lawa. Ati zoom le ngal zata. Chung te til lovin khuya ma ka chuak ngai bik si lawa a om ve tho mai. Kan bazar ngal mai donim ni. In kan thlen rual chuan ati a. Ri lo te chol vela I chawlu tukang. Ka ngai tu em wang chuan ka ti ve sapa. Chawmil ka pu em ni ka chaw mia lo. Arang lama kan ho ngai sia. Ati le ta ka chuan kan yal du ta bik lo. Restaurant changkang fashion na min chol puya. Ka ril tram zia ka sha chuak ve chia ni. E cho ro ti tu chu chang ta mai lawin amit ming dam thlap te. A khabe mul atok chawa sei. Amit mul buk chap le a mui sexy zet te chu ka lo en dai. Tinge mu ma khan ka lo du dai to lo le ka tiril ro nau nawa. Ka ma mi la chuan min en ngun em mai le ngal ka lai chelo chawani. Ka nei zo chuan a thau vata. Counter lama pan ngal zat. Ka nei na pek filral chuan bazara kanin zui le naknaka. Mi te chuan min en du hle in ka sya. In me min ti wanga ka ngai ve top. Christmas do na ni boka bazar po lun le to hle. Mi pui zi noi ka ra chuan kanin zip phei ve zela. Kipu ka mamo zwal pui ba ka kanu le patitan engi motak le ka tumani. Phei khop dor kan kalpel don chuan ka du zong tak. Nal ka ti em chin ka mu chuan ka ding chuta. Tingi. Ti in mak min ti mel deuh hian min en. Ka du zong ka mu in ka sya. Ka ti chuan anui suka. Khoiber hingay du ka leyang chi. Ati chuan ka lung oi tia lo. Ngay lo hei chu thei lo. Ka mu anya adang min lei sak tur ngay tua zok ro. Ka ti chuan aham hai mel khop mai. I du zong tu rang ka shilawa.
in thla shun hmel deuh chuan na tili a hui ha kha zong zong kanin kom ve to a ka du zong le ngai nat zong ala shelo cheu chu nia eng tin nge mo shat lo thei zuk le ngai to ve to mai ro nui hak hak chung chuan ka ti a shel hai mel mol mai chu mu nuam ka ti katan mi pa ma saber ani a atan po me chema saber ka ni ve ka ring thil sha chuak thu tin rin ki mi chung chang kha zo chan ka du veu ralin tuna kan bo ruak nuam zet hi achat ka hlo lua ta ka ngoi le ta zo zol khu pui dai fe ma phul mun nuam zau zet mai thing shing moi zet zet le sawa sham neu neu te nin thli film lo thu heu heu bok sila chung muna chuan ka mangai em nin leng du nila ti in du thu ka sam vel chiam thina du thu sam ni na na ataka thlen chuan du thu sam mani thei to don si lo engei lo ngai to vung vunga ti le ka bula thuta roala ni tla tur hian ka lunga ti leng ngai lowa swang to na rama min chen pui thin zokin ka sha ni tla tur ka thlir ka ti chuan a buzawa sui tur hi chu kan pai tam lo dun ve khopin ka sha kan kho a rin ki mi sha em karil rukam reng tu chu ka zota o sha e tinge mit kau sana khana ti a chan na chu ka du khop hau lo ibial nu hlia ni em min lo bichina ka chan ain ka chan lo tam zu ati thave maya amit menga changla rin hlel na tur ka mulo ka thoving hwai mai engwanga chu thu chu min zot nge ni a thin rim hau lo na in ka hlau tak zet han sui ngot don nila rin ki milaka ka in thiam cha bek box si lo ka zot mai mai che ka ti ta ringota ani pun engma sui to bek lo huna kal ve zela aizola changa kan ho ni thumna lai ani le tu ni tin zantin kanin hmu'a kanin hne thei lo chu ani ka ngai em ringa kan dun ve the hun ani boka nuam ka ti ni tin mai chu katan ni special tak vek ani a engtik ni emu chuan heng kan hun liam ta ti hi nun hlui la ni venga kan la nui pui tur ani Christmas po nai ve zela nau pan lai ka she chuak le thin do thlak do zan ani to chuan kan do thlak tur chung te bula kan soi zat zata lo da tu an ni ti kha kan shengai mi alo kan soi piang kan do tla zia te kha nuam kan ti ve em a zai khom na in twala zai khom ma le thingpui in chol kan ne piang in kanin fiam thina kanin lo le kanin bi ruk sak thin khowo zwal lai chuan vurat lak thina wangin kan do angin kanin fiam tak tak thei ngai lo kanin thuam lum ma sikri kan ai le top zel khang hun lai kha engtika ma hun hian her chwa pui to ngai don lawa nun hlui ngai takani engei lo ngai to vungvunga ti tu wang chuan ka phuchiam mai i local don te chuan thom nei ma sa ve thin ro ka ti bakhlara ka thin rim ve chang te hian enga ma ngai ve ngai lo ma se tiang mi pado thei deuh hi an hlu ka ti a an pa hlua ka ti ve thung naktuk zana chang zai khom kan chen to don sia zanin bak chu ka lo leng thei to don lova tho tak deuh hian ati a kalung oi lo shan lo ko shan upa fa ni a zai khom in lama om chu ati tur ve renga ka ngai o keipu kalpui tora ka bai to longa a thavya wang phur zet chuan ka lo ti ve a du ber te ne na zai khom chu adana dang kho pangle kanu po kapi te in alenga lo ho ve chi a thingpui lum turin ka tho ve ngal zat zo thana chu i fel khop mai engtik ngi kal le ang ti in alo be siama kanu hi chu a fel ve thlot tu po lo leng se alo be thavek zela zo thana po hian anel ve to lu tu kum thar tir lama ati chuan kan nual ngal roi thei rei ta ka thei don lo ti chu ka she thawa akal malu tuk tur ro ka ui kalangai velum le kal mai vatum ve i chanu hian angai theilu tuk chi a i lo ho ve chun la hi arei lo thei sia ti ro i tan takpo a shi om ve ngutang kanu ina ti le chuan ani pun kal ma she ve thu soya min ngai ve ti ka shat wange ka lo nui var mai thingpui ne na ka let le chuan min lo nui var bui kurtai om khalo chobro kanu ina ti chuan ka thengel dai ti le tho ka ruala ka ril ru hi tinge mo a chak lo em mai le ka du na lama chak te lul nen hian a inga tinge mo zan in chu ka nuam sam lo reu mai ka mut san mayang chu kanu ina ti chuan ka om nuam lo ngal vek adam lo khata
kan nuam sam lawa ti to chuan ana ve hle ti na ania tlang sheli nga kai ve muni a thingpui la chu no chan ve ba kala in lo zo thana chu mit mein kanu chu an pin dan thleng ka thla a dam do ye du le du lo ka zo la chuan nakina atile box si a umanuam lo tak zet zo thana bula ka thut thlak ral chuan nautuk zan chu kalo so mangche a lo ti vata ril ru ha na ka nei chuan thil dang min soi pui te thin ami zia hi amak thina nia u mi te chuan an chan tili an ngai zong te bula anin bunrak ve thina ni ngaya abula hi chuan soi ve po nila omzia omlo min ngai thlak sak to pa min nem thiam lo ma se arukin sho min ti pui le veu chuan ka renga ni har san na kan to ka ni pu in ra be tir lo tur a eng zong in thlir tlat tu mila engma hi sho omlo ti in min shil china soi mai hi chu awul sama a huna lo thlen cha hian har san ja kan cha thin kumin Christmas chu kumdang zong ain an nuam moti mai turani kanu po in social na engma nei to lawa chung kwa kan dam kem hi chuan alo nuam em zel uma mali zwalti ati ro aizol lama an panangai si a theise chu chung ko ke man hi nuam ber melam hun sha to ma kanom lawa nakuma chuan kan dam kem le kherangem kan tun hun zel hi alu sang i man to em ron ti tu chu kalo nu ver voin hi a birthday ania midang tan chuan ni somthum pakhada ni ve thung manani mai kanu le pati hi thingpui ka sam sak lokang idu vem amite enker chunga ka ti chuan luthing vat chungin kan leng rei theilo palang zu han ti tlat peka kan len ve to hi chuan lian rei lo hi hlau berin ka sha ka thingpui chuan lai sauta ka chuan ka siam ngal thuaya thingpui le kurtai choi pe pa chuan nu ni tla tur thlir tu chuan kan kal don ania ka thi a ole lo ho har lutuk su in khom kan ngai don si a ati ta ka chuan man mo dewin kanin zui chhuaka kong tlan chuan kan ti pheya in mangai tak te tan chuan voin ni hi a hlubik rewa chuti rual chuan then khaten zu le sa nen kumina nin nong beran thla liam le ngei dona he hi chu azia lo lampang ka ti ve thin kumhlui thla zana ar kan mai du tok lo po anom le nualang har fi ma om hi nuam ber nakin luka chung te tan mual phona kan thlen theya abik takin me chetan phei chuan nun hi uluk le zwalangai mi pa chu mi pa an ni boka kholaya chathla in son po thlak ma se an hming che ve theilo ni che ero chu kan dam chung zong le kan thi hnu thleng po a an soi zui tur ani a kanu le pa po hian film khur turin min cha ngun na sa thin khothlir kan thlen chuan nula le tlangwal chan hawa kal te pu an lo nol mai kan in sul pil zut zuta ka sui ang takin chen khat zurui chong ve tak tak kan oma chen khat la lo chat thlato kan ombok chung zinga chuan me chian tam ber le ngal pathian lo kala nai tu aniang kan khovel hi a che to e mai zurui boina sia manom ta ka chuan khomayang tiang jing om ve reng chu amoi lo e mai in khom de kan ngai don si zo thanana ti a kan ho zuya kallam ain holam chu kan kal rei lo dai abula omreng ka chak wangani pakhatang in khom kal turin ka in siam pe vek to a zo thana min lo som hun chau ka ngak tu kanu le pa te pu anin siam ve met chuan ka ring in omem ti tu chu a mel mulo maila ka she chiang ve khop mai ome lo leng ro ka ti ve tak na in local lo tup ma se pui ti na ka nei lo an lo lut fel cha mo ti a zo thana po lo thleng ve ngal thwaya ka lo tho hwai mai kalila ka ti chuan ka in leng te chu amel rona nuam lo ka ti ka chan tha te pon ni lowa min ngai zonga lo leng la an ni hek lo ka in chei dan le engkem ma ka in khom don ti la an shevek an du le ti hian lo leng rengang miang zo thana chuan min mit mei zawa moi lo ti ve de wanyang kalang u a lo ti ngal thwai ke ni chu kan local ve lo mayang zu in chen dan chuan bia ke na ti tur kan nei ve lo ko shan mi in ti ho hian min ngai thei don lawa ama po a min ngai nep te lul nen tuna phei chuan ui bok luka po min ngai top nang rin dik chuan a lo te ve boka ni e a soi hi dik chia ke in thiam lo mishing ni lovin pathian beturina lom kan kaldon mi inan mo dana che bai su inuna pathian da pui mo berla tu ma hian an soi zui pe lawang che ati ta do a rei ngalan in som no chuan min lo zui vi a
so ma chu voi khat ma tong ve lo mi in thla sung chi ni buk nin ka dan kha ki in chira ka zak em buk biakin kan thlen chuan mi an lo tam to khop mai kan tlai lek leka Christmas le kum thar vak ve ta hian mi kan tam le zwala khwal khwa changa lo ho kho man ni hlom buka thalai lampu kan khat vek kan zai tui buka in khom bo rak pu nuam le takani in khom ban zai khom tur pu kan tam khop mai thingpui lum turati kan ni wangin zai ve te lo chuan chaukalama kan oma chante ti chu ka ngai thavera na lo tui ni ve don pu ni ila soi tur ka she ve lo khopui lama anom deuh vek hloma katan chuan soi tur awang ve buk emani sang zanin chu inina ar ka ngang u kan pui tur kan nei lova ro siama na lo ti a zo than nen chau kan nia local ve thoru ti in nui verin ka changa zo thanan engting tak nga yang mu chumdang zung ain zai khom kan bang ma a zan ma sabera chang khan kan zai hlim em a zanin po hi zandang ang thewin anuam ma se thalai lam tlei tur kan ni wangin ban ma an rota ati zia phian mai zo thana lo chuak chu ka pan ngal wata rosia mate kan bula ar kan vian du thu ka soi chuan alorem ti ve mai buk hi lom ka du em na chu tu mai po hi a chan angina en thei veka ka tluk lo hle in ka sha rosia mali a chan ti honien kanin lama kanin zui phei hloma som ngai lovin rin de kali somapu an lo tel ve don zo thana thu soi wang chuan ka biche to bik lo dora ka kalluk dona ti khan lo pui mai la kanum lo ve chuan nuaman ti lo palang ka re lawang ka ti chuan min ngai twa ti sha jet hian local ve tuma ka re lawang ka ti tak ta chuan arim ti ve ram dora kal te lo chuan ke ka order chu kalama ka kalna tur kha dik takin soita ilang chuan ka surprise thei don si lova ti fu in ti zet chuan ka kal chak sau sawa rin ki mi mel ka mu chuan ka ding chot min gom ngei mel to ka min be siam chin mela chuan thin jim na mit meng ka muin ka sha aizola changa ka hole nu a mel ka mu ve khatna ni sang engei ti don ti in men lo be wata amit meng le atong kam chhuak chu in mil lo ka ti usiami te na ka kalluk dona engei ti don jok ti in ka zot let ve zata in ina kan local ve don zo thanan min som ve a nui sang hian a lo ti a mel in chuan a in ti thei mel lutuk wa chukru ke po ka lo chuk har to lawang ti le kalsan ka rwal ngal zo thana birthday cake tur ne na kalet le chuan an lo rinak nak hloma alama thobu ka ti in po na me ka chema nula chen khatin arsan lo vil buk tianga chan tam tak te ne na man hi alo nuam hle ti ka she ve chia tun ma ka chuan kan u naw le zo thana kan ni deuh top thin kan kim chep lai chuan cake ka lo la chhuaka zo thana chu a shil hai mel lutuk ke ka lo nei ver thung happy birthday ka mangai che abeng bula ka shila ke pun ka mangai chel biak sang alo ti ve sup ka zaklu tuka ma se nuam ka ti tu emonitan a mangai berle ani chhun tluka ni chak he ka nei ngai lo ke ka zai zo chuan pun lama zai ngai thain kan lam vela rin de kale somati lo chu tu ma kan rui lo ma se an chi over me lawa an in tam vak lo shim anyang kan bula chu nuam ti mel velu tuk rin ki meli a chanu ero chuan ka oman ti nuam lo zo vek rin ki mi chazia chu chi ke mem hian ke ena kan in mil fu thei buk si tianga hi ka du lo min ngei nan mel de win om tho buk nin nge ke ma jok hi karil ru dik lo kum thar ni chuan kum dang ang lo takin khwa tha a ni chuak te chu amoi zwal bi khian ka sha kumin chu kum that kum ni se ka ti tak zeta ni zo thana pu akala hun le chep tu school naw pangte po school an chana hun le don to wangin zai khom pu kan khar ma a le lama chuan kalo mang reng viau hun tlem te chau kan neya am dewa akyanga hun man ka chak ve e mani zanin chu kalo rek ton sin I phalim thu tak dewa zo thana ti chuan ka mel vaka chan kan ni lai kha chuan a lo rek ve fowa ka chung te pon men soi sel lem lo tuna chuan in ngai zong kan ni a ingtin nge ka chung te bula ka suyang angai lo tun mang khan om thei to lo ka tiram maka a mel ke en chuan min lo en ve kar box si
Trung tumaka ka an zau lai chuan ka shalom biakin hong nge in ka nei don che ing thil swal ma ka ti pui lawang che inu te po ka dil thlapang ati le chuan chan ngai na po ka shelo dik tak chuan kei po hian leng tik lai po a hmu reng ka du a akyang om hi ka ning ngai lo ka she to bik lo an phal lo pon amo ka phur don me lawania ka ti ta ka chuan anui deuh suka avan mel thachiang tak ing tin nge min du thei o ka ti le thin mel tha ti a soi tur ka nilawa fet nga bo ruak hi phave trok trok ka ni ani la ka phei chuan ka ti lu tuk ringot le kha eru ka thiam thei ve lu tuk hei lo in chhana tur dang ka nei lo buk nu party zanin chu heta ka lo rak don nya ti in ka nu chu a lo dil ngal wata phal lo po ni se ri alui tum thawang me palu lul tak ma ni thu du em swal le chuang me lo hi ani a kanu pona mi zia sha chang buka a lo rem ti ve maya makkati lua ta kanu chu ka lo en ka hau mai kanu chu chiang deuh hian ke ena tun lai chu a chiar deuhin ka sha chu po atlem thin viau ka pa la in ka pi le pu dam that lo wangin du angin a dot man bok si lawa aril ru ha wang te po ni ma na nu nai neem ni tia ka zo la in adam that ver thu lo soi ve zia a anom sam lo thu soi wang khan ka lo ngai bel mai mai po nyang mama pinta na ra kang che in lim hlei lo chuan ka ti a mel ken chuan alom lo mel ngang mai zwal tia pinta na jok ngen ngol dewa ti chuan teu lo mai ka lo ti vaka ka du du na ka rak don hi ani top mai e pin dan ka trom don che po ni lo ati le rama ka chang pe to lo ya min ngai lo si ka ngai che si ti in min lo thut nei sau sawa ka nu le pa ti an mo to boka atong ring lu tuk lo min ngai lo em kha kar khat chung meu kanin biak lo pon rin kimi chu ibi thei thawa ka ti chuan sui swal in ti lu tukin ka hmui ka hum kal wat kha chu ka sui fil tu in ka sha ti pa a phone na lo phor chuan ka in thiam lo ngal anin biak na chu min hmu a ka zak chem chem mai thu dik chau min shil rin kimi chuan ni ti na be china a chan na ka hmu lo a dili tu anyang ti do nila rin kimi biak na nen po chuan in rem lo ni khat dana zela bia ti na nya ti hian min jing thei tu em ti ya min zo chuan ka lo bu ngata mani lu ka shat ve mai tu soi ka oi chu ka in thiam thei mul lo kan bo ruak nuam zin ti chat pharingo ta lom le eng tiang chi in nge lo soi ka she hau lawa shat po chulin ka she lo eng tin pon lo soi se min jing khat ro eng ti ka ma ka kal san ngai lo wang che ril roi hana ti a ka thin lunga che dut thei zanare to bukati in muturin kadin zui chawa apin dan tura lut mai doni moti lain ka pin dana min lo zui lut engei lo ti ve don mit kau sana khian ka ti a ka oi mu ma sa photang che nui so khian lo te the na amma ang chuan ka lai che to bik lo ka pin dan kong khar kalin ka bula chuan a lo thu thla ve zata ka mi ta chiang chata min en chung hian ka hmu ya ron fo pa ti ngai na shi lo zet chuan ka lo do mol top ka lung phu chu arang kher mai ti kha chuan tui takin mu hil thei tuang mutui ti li chho arwala min phone awanga ka hmui sa hiam chu ka khoya a cha deuh tap mai tiang em hian info hi anwa mang ti ka ring ngai mia lo rin ai takin a zei phian le ngala a first kiss ni ve ilakati jing kho vardon hnaya ka mu hil ve chawa ka har le meu chuan ka mi ta thiep hlura ka lu na bur mai ka maila chu a cha vek bukin ka sha ka pon sin lai po thlep te lo chuan dar thalang ma chuan ka ding wangwanga ui ka re ka hmoi chule avung bur alom ka nu le patin an sha chwa lo sham ka be sei akal ma zong chu ni tin zan tin kanin mudeu ringa ka ne theilo eng tiklai po hian abula umreng ka du arim te chau bok si lo ngai zong ka voi khat nei na ani wangi dan tur ka thiam lo dam chuan ni akal zung zunga akal po lo hun ve le tareng mai lungleng reng in kan hun le ni kan mang liam le tur chu ka hu phur tak zet pasal nei lam thlengin ka ngai to ve ta der mai rinom deuh khan lo umla ka lo ho le huna kanin nei donya lungleng reng reng zong anin e mai ati a soi tur ka shilo kal lo tur dan ka du'a ma se akalangai tlat si
in enkol thala ni tin min lo biang che chuan ka ngai ngo tang che ka ti ve a trong kam thlum tak han fa ve du po ni ila ka ngam lo mai ba ka thiam lo in ngai em chungin kanin thaliam ve ta chu nia thui ta kan tlan to nu po chuan ka thlir renga ka ruak huain ka sia boi nak tu ka emni school in chan don siam ki manu hian min zot seka engma ka she ve si lova kanu ina ti chuan ka she chuak ve chia nak tu ka nyang ti in ka chang hal vata zo thana wang vek tiang em hian tu ma ka langai ngai lo mangai na wang hian ka thluak ka bai vek anga thileng ma ngai to hle thei lovin ka omang ti ngai na reng ka shelo mangai na hi zong at na mai lo ni zo thana hi chu a fel ve ngot mai tu mai po hian ngai na em a rui thei thil chu soi lo zuk le mam tak ngel po ti lova a fak ve thlot upa fa ni om tak po ni kanu ina ti chuan mak ka ti viawa a voi khat fak ve na ni hialang akal ni ba kha kanin bele tamya lo are wangwanga nula lama chuan rin thlel na tur ka shelo ka ngai em wangte po nyang min belo chu kalung oi lowa ma se engma she chang lova tu thluk na siam ringot ka du lo tun lai chu ilo tlai ve ta zeu mai kal ma thei deuh tlai ta thu thi ka she thiam lo ilung len wange so ma chuan lo ti fiam zawa ka nui ve ringot ni e kanin be khat buk nen kan hun man liam tak te ka ngai to na lama zan ka mutle ma zinga tho ka haizia tiang em hian mangai na wang hian ka danglam ka ring lo mangai na mak moi le dum tak hian min ti a zo vek to ni tun lai chu zana ka mu hil thei lo china jing kho war do na ka mu ve chau zel ka ti chuan a lo chek tlak tlaka mu thil thei tlat lo chuan mu hil ro ti wang ringotin mu thil bur thei ni ngal lo chuan imen vak chuan imit na tor mai tur asin dark circle nei chuan amoi lem lawang o alo ti li a tui taka muta engma ngai to lo te chu ka chak ve tho sia khwala lum lu tuk lo buk nen class lak lai ni lo chuan nilum a in school ko ta kan thu far hluma zir lai no pang ho ve thung chu vote po she chang lo lekin anin fiam hluma a chen anin rubber zwana a thin anin uma a chenin bolan pe thul kan school naw pang ho hi chu an tam ve a anin dai zai hlum khop mai an chetla vel ke en reng lai chuan kan naw pan lai ka ngai twa chhuaka zo thana ka mitla a lo lang ma saber chutia kalawin ngai twa lung len lai chuan mi zai te in min lo aw lang langa kala phuzok zui logal ro bial pangai lung leng ral pui ni to lo I senior tu alo ti fiam thu a ala nui har zui keipo ka nui ve ta top kan naw pan lai ka ngai thu ta lum naw pang ho in fiam hi an hu nom lutuk ka lo ti ngal vata ka bula thut na ola chuan alo thu ve chat buk zo thana hi chwa reng su o kan khut lang wala chuan lak berang tun la ya me cha hi an jak to lova mi ba mel chali hausa deu hi chu kher tlu ngei tu min an be na sa thina nia nang chu she chang che a atan chan li a mangai em ni boka engti ka ma ka san che ka ring lo atti burbura soi hi chu sam takani atong tu ni ve cha hian thileng kim hi achang le zwal thin ni etero ani ang mi pa fel le cha hi chu piang non le po ni ila ka tong to kherin ka ring lo ka ti ve tak na in tun lai kanin betam lutuk lo ni ngai to alo lo tur ka ngai to pha a ka du na te hi tliam chuan a kyam ve ta dewin ka sha chuti rol chuan ka ngai em tho sipai hi chu ni kher lo se ka du ve mai the ani ati le chuan amita ke en ve kara ani pon min lo en ve tho ka ti mai ni kha ati zum le a sipai no pui ni chu engwanga du lo em nge mo ini le ka lo ti ve thung mi zong deuh tho in an du em la ya adu lo bik chan hi ka she chak sipai te chu an shi sela anin fit em boka chujian lo ho hun hi a ho phur om do ni malum an nui hara ka rin lo lam de min chan tak wang chuan ke po ka nui ve le tangi nge thil dang dai so yang chu ti na ka lai chuan ivan ho re we ka tia kan nui don le thin ka pin dan tuk ver chu ka honga boruak lo vut thler mai chu ka in chem tira zandang ang bokin lunglen na chuan min tuam ngal ni tin min biak in tiam to hian akala chang ve khat po min belawa ke pon biak ka tum bik chuang lo lo lul ve kan ni boka
kan tuar thei dun ka ti ani chu a hna wangin na buayanga zanre tak tak thleng deu ti chang te po an nei ke chu keima chawin ka pin dan zau lu tuk lawa lunglengin ka thilo chawa engtin nge mo atwar thei bik le ka school kal tur chu nuram te e zo thana no nen kanin to khlela han biak ve ka do te lul nen soipui tur ka she thlot thin lo a fa pa bial no man hi ila molmin ti thengo tang nuram te indam thamo zak chung chung chuan ka han ti a o dam tha e nang ni zok in mu avakhat ve ti ro nui sak hian alo ti a reifie kanin biak no chuan kan kal tum na lama ve ve kan kala kan in mu fu to hi chuan kholai pu kan soi theilo sui tur a she thei si a chung tam zok zok ni lo ma ila ka tlak ve le dwa zel nilengin school kan kal chin buka zan kamutlem buk nen ka chaw tak zet ni tin min be theilo ani pon rei lo te minute khatlek po ni se ka hlim em mang tianga re wangwang hian omdan tur ka shelo thin ka chapo na da tha in ka beta topa switch off a in titlat book si signal om thatlo na omani don hi ti in ka in hnem lung oi le tange nge lelbiak sang hi ka fapanu pe tan ka do teu lo mai ani hi ani ai chuan nu pui nei lo ro lo po ni se pui ka ti chete lo chut book si mi ho sa fanu tan lo chuan ka phal lo zo thana nu ina ti chi a nu te ina ti chuan ka thena kheizak a ve mai maya a fa ba lo po hi min du amin ngai zong tu tam tak ka nei mo zo lo po ka ni bik lo ka ril ru te te chuan ka ti rau rawa nu te bula ero chuan ka soi du ta lo re thei te ma ni ila chapo na ka nei ve ani ina adu du da na soi thei ka ni bik lo em mai a fa pa hian min du zia na she chang lo dewani ishi chang cha mo dot mai mai in bum phi ka du ve lo ka ti chuan a phone lo phur wata zo thana no voice record nei thlap le ngal ka ril ru na a ka thinarim em buk zo thana la chuan min be ka tum buk si lowa ka ta chuak chun mai chu tianga min du lo veu te chuan ka tan pu a tlom thlak ve lum vo ina chang hian ka chen ma ke ka ti ve ta saka ka sui zo ro le ro chuan ka na veng veng vo in chu engine ni hlawa nimin lama ka thushat khan min tin lu tuka ka mu hil theilo chin khat ma ka ching lowa ka chu ela tui box si lo dam lo ang mai hian ka mu zoi nya ya ka chaw tak zet ka mi tui lo tla chu du lovin ka shumol mula tinge mo a hul theilo ni ama ayana sa in lo tlata emoti mai turin alwang ngai ngai ringa kana tak zet ka tak sana hi chu rei lo te ya adam le watanga karil runa ero chu ka dam chung zongin adam ngai lawang nu pala ni lo mai ila thi na chau lo chuan min chen hi ka ring ngai lawa atan engdik lai pun karin em thin mi patam tak min du der tu te chu ka tung ve nuala an message tak ngal pu ko reply ngai lo be se na min siam sak nuwa be se le chuang tur om lovin min siama tur dan tok thiam har sa ka ti ril runa a indum kun reng tur ani lo tu na ta ki chuan a thiam lo zok ang mai ni lunglei lama na kan jong don don em ni min kho ngai wang ma ni se kan in kan khwa chwa san hi ka she lu tu anu hian adu lo za che po chang takin she to a kha tyanga om khain me ve lo nu te ina ti le ta ka chuan ka mit ka ching de wang wanga ka ta tu ran ni lo anyang zoi te hian ka ti chhuaka itan ka umring anya akala chang thla khata liam le tu vui khat pu alo la piak me alo che hi ati chuan karil ru ka siam fel thei ta chia lungli a chuan ka kal don na ka zunga nga ka lo let le huna chuan ka pasal tur nen kan ni tu ang ka ti chuan anui ve thei ta ke pu ka nui ve sak thinlung ta ke ro chuan ka la nui thei lo cheu mai ka nu le pa te bula lunglei lama na zon ka du thu ka soi chuan ka borak tu ni na zir lo buk nen an lo rem ti ve maya ma se ka nu min menga min ngai to na thuk ta ke ro ka mu mai lo min ngai to lu tuk su ai zo lam chu ka tal tam na ni thoralin lunglei lama mel shat me lo na a hi nom ka ti zok do na ka ti chuan min sha thiam takin an lo poma tiang ma min mangai tu nu le pa ka nei hi van nei ka inti nu le pa chung te mu phak labai do na me che ni angin film khur takin nomla ka fanu hi ka chuang em chi a chuan tlak ni tum zel bogang che ka pa chuan ati dap dapa
mi chedang angin kholo zet pon omdu mai la kapa wang bok hian ka ngam lo thin arim chuan naktu ka kalmai ka du'a ka chanu pakhat om ve a an ina ka thlinga nga inluah tur le ka na tho om te po min zon mu sak dona ka ti le chuan an phur te jam lo te chu soi kher ngai lawin ka sha ma se heta ka om reng chuan ma ka son thei don lo ka shat wangin ka kal thawang I thu thu le ka thu cha che ka shereng la trong trai thei khil so ka nu ina ti chuan ka buziwa thu thatin reng min fa cheu nuwa insiam turin ka pin dan lam ka pan ve thuaya ka ngai to na ka kom na lama insiam ka ngai ti pu ka lo thei khil le der tu tuk vera changa thleng lo lut chuan ka lunga ti leng riau peka thleng hi moi ti na ka nei shan ngai lo ni pu ni tin lo chhuaka thla ani wang maya amoi bik na ka shelo ka ti mai china zan in zet zong kalung len na kai thau chang hle wana arsi lang phetwar te chu amoi ka ti in ka thlir nin theilo a omna hmuna chang a thlir vengem le ani chu milung leng thei tak ani a min ngai ve hian ka ring thin no te thu soi kha oi lo ka tum veu na in zo thana omdan zong zong nen hian thu de ka ni nge ka ring ma se a thaveke ka ril ro na veu ma se mi ril ro ta ka siam hi ka du lo mawatan min du lawa ni lui chal tum na ka nei lo pathianin na remeti te ni ngai chuan ka hne na hian lo let li anga achung te pon min pom ang pathian hi a tha a kan tan na chhelo tur chu kan la ka chenga hlata ka min da sak mai thin a real swal ngai lawa real dik lo pal pu anei hek lo kan du zong zong hi min pe vek ta se chu ama kan shetop lawang khwanu rat chu engtiang po in nei tumin be ngang mai la mishing te hian kan ti danglam thei ngai lo mishing te ti thei pe lam dai ani sumo counter ko ta chuan ka ding deuh wangwanga lunglei boruak dai nuam chu ka hip deuh ko ka chung ril na te po azia om deuh ma na ti in ke ma sha tuklek chuan ka phun chhuak sapa kalna tur lampo shelawa ka din reng lai chuan tu emo hian min lo su her suka hinrim ai ma chuan ka zak lutuk ringot ka ti pal lutuk in thla shun pel deuh hian lo ti a chi pachanga a kelir thleng ka lo en thung amit sira le a mui hnoi lama khwa wang te reuh te fia deuh si hi oma anar ngul chu asang wa a mui chu sexy takani a mel chu thavut si lo hian a paru reu peka chutia ka lo en chi ke mem lai chuan nula ka ti pal lutuk a lo tinun li a apoi lo khoila yangi ra se venga ti in ka zot len ka zeu anui deuh suka anui zonga byang som lo lang chu chiang takin ka mu thei suitop ai chuan karwalin local ro kan vengania KT bakery a hian ka kal lukanga ka lo let har lawang min long kak ro ti le kal rawal kala a in cheda na chang chuan mi house fa pa ni ka ring ve top palian lampang hi ka du ngai lo ka hlau ka ti mai zela tu na chang chuan palian deuh hlek lo chu ka ngai zong to lawang ka ti ril ro neu lunglei boruak hi a hri sela ni don hi ril ro na dewin ka omti pu ka hre chang to lo reng kama a bolero lo din ral chuan driver seat thu chu ka lo mel ngal thwaya ka bek lian vak lo chu min ken saka angai lo sin ka keng thei tho ti ve ngyal ma ila motora da lut fel diam tu lungle hi uwe khat lo kal ne emni hardi kania malam en ron pa chona ti a mel en ai taken nel ka chanu in ka lo shai don che nya ti wang chawin ka lo kala a man le ta si lawa sang sangi nui ver chuan ka lo ti ve buk eng ti tur berin ngei lo kala ti in min zot le a zo na nga reu phian min star chiang mai na ka zong don ka ti le to pa me chhelep cha tak anga chuan min ngai lo rap tura ka ngai kan skula mathematics teacher na rak sin i du mayem ati chuan ka phur khop mai mathematics khi ka tui ve na lam takani o du e ka subject tuina beranya lom rang deuh hian ka lo ti a atar mi chana chang chuan min lo en ngal vut min jing lo ani chiang mai min jing lo em ni kan khwa po ka lo thok ve charger to chena enge mu wangin helama na zong turin ka lo kala ni hi ka ti dap dapa makti mil fe chuan min le en renga min ti shil hai lek lek zo ka lom le a chat lo chu
private school ania hlo po che to khat viau ati le chuan ka phur to kher mai hlo tam le tam lo ai ma chuan na thar ka mungal tur chuan min ti hlim em ani pusang zola te in sha em anu pui chu doctor ania ama po in lem lo chuan ka ti a kan chenom pa ni kha ati chuan ke in ngal vata do sui mela chu apu buk si lo ka chanu te chenom pa ni kher kher chu poi ka ti rwalin alom om phian loya ti hian ulsam dewin na ka zum thei phanga a thaviau takang chu kong tlanin kanin bele to lo ngoi ringin motor khal mop mopa ke yeru ka hun liam ta a ka hlimni le lungai em ni te chu ka chui kira ma se ka lunga leng to lo nun thar nen bulchan that ka du a ka nun hlui te in ti bai tir ka tum lo kan thleng ati rwal chuan ka meng rai rai ya ka ma ma ya in lian em mai ka mu chuan kan in ka mitla a lo langa ka zak chem chem mai kalome zoite hian ka ti a she phathawan yang chu a bungot ringot ef sang zwala ti inzia kal mai chu ke en wangwanga anni chung kwa hi mal somna anni midang te ta nan luang chuak thina anma ni ne na bok hian a kirle thin in chung ka lu chuan a ngai mel ka mulawa nula pakhat hian min lo chhon wat lo lu ro nangma hi emni a ngai chanu chu a lo ti wata ka ni thu ka soi chuan ka pi le pu ti hau chu an chuak veka a ngai chu a lo ho har lu tuk lawang thi in ka bek chu ka pin dan tur lama khai chawa in chung lama chuan kanin zui chawa in mel sha sa ang mai chuan a ti ti siam siama ka ngai na chi takani lawin ti fai phut la ei tur ka juk siamange ti le in hnoi lampana chuka rwala nilengin zo zawi in ti fai chu ka lo pui ve a pui ka ngai lo ka na nya ka ti thei ti eng ang ma se ka pui ve tho eng ma ti lova lo om ve top kha ka ta na nuam mia lo tlai e rong bol hun vela chuan an lo ho deuh thapa in thurwal te pon angalum angai in min mu rwal chuan min lo kwa ngal chung chunga ani nen hian aizol college a nu te te nen kan kal tlang thina me che chan ka nei chun an ni hialang nu pa e hi lom ka chan nu ka soi ja kha kalung leng lutuk ngoi na shilo min hnem thun tu ni hi min chuan mel deuh chuan a ti le mi a ka lo zak le chem chem tu ifil hle mai email thabok si anu zok chuan a ti a kan in che bai le lop lom nuwa in thak turin min chau sana thingpui hang ka lo lum sak ngal thwaya chung ko in ngi ta kan ni nge ka ring zan re lai chuan a ngai ti ti barbara an chenom te skula thok ve turin min dil pui tur thu soya voina kanin ton dan vel engma kala shet lo ti ka she chuak cha bu voin lama kanin mo dan vel te chu ka soi ve siam siama ka soi zo ral deuh tho chuan hardi la chu alo lang hlula dan tur ber po ka she lo leng ro ton lai chui wang rew mai a ngai nu chuan alo ti ngal thwaya anin po hle nyang kungka po kik masalavin alo lut lang kal mi ania ton lai chu in nei na tur thil vel wang hian kan bai theilu tuka alo ti thum du ta ka chobar lai thul thakin ka lo ena ani pon na min lo mel ve chia ka lai lu tuk chu ti ngai na shilo zat chuan ka kham ta ringot pe thut khom na chuan an thu thapa ami khwal ber chuan thleng sil ka chu tlet wangin tu man min chu lui bik lo lang nil nan po a thave shim shim chauka tang chuan an thu soi chu ka ngai thla vera na nak tu ka chang na ka zom thei thun soi chuan ka ki hau mai tiang em marang hian na ka mu ngal mai ka ring lo sin le ti ri ru neu neu chung chuan thingpui ke ngin an lo thut khom na lam chu ka pana ka che chat lo ram ka be sei nak tuk lama chuan lo zom khal mai ta che ka lo som don chenya ati chuan ka lo buziwa in mel sha che em po kan ni ve lo wang te po nyang sui ve tur ka shelo an ti ti la zom thei ka nei lo ka sha chan em chu hardia farnu hian pasala nei don ti ani mai adang chu engma sha ta loi po ka nei lo ka pin dan zau thatak mai chu ke en kwala engem mai chu do tho sam ve ka ni tukver om na lam chu ka pana ka hongal buk tha eng rai chu ka thlir le a zan dangang bokin amoi le pe khop mai iwalung len mel vi kan chenom pa khamo kan venga na na chuan alar te mai nya a chelo sia lak takani masemu ngai zong ani om ka shelo
a ngai chuan alo ti sarsara chutia chhelowi ti vek chuan nei dai la inin hre chiang boka inin po mel bok si van lam en wangwanga ka ti chuan alo nui haka she thiam lo zet chuan a mera nui zat na lang chu ke en takar mai I du lo mi ka ti thlaroka alo ner na sa teu lo mai ka tan chuan nu cha thaber ani itan ka lo hwal diam tu ati chuan chekhlak pa hian rum dewin kamela inga mala chuan angai tu der lo le ngal mutoro I chawlu tukang naktuk chu tlai chi lo o mutui ti le chho arwala angai anga chan fil hi engtika ma ka tung le tu lawang counter ka thlen rala ka kol ba ka chung te kala be mya lo ala tlai chelo boka ti in ka kol vata hello kanu in lo ti rwal chuan kalunga leng ngal veng veng nu na ka mungala naktu ka chang ka chanang lim em hian ka ti a ani po alom kher mai avan lom ve o pathian hi chu thasin ni khata voi khatal min lo be jaro I om lo chu arwa khwai mai ipa nin hian kan ngai lu tuk che ati chuan ka mit tuan nam sok thei ka chung ten min ngai ti ka sha to chuan ka ril ru nawa chuak tlet zel kipon ka ngai che u in en gol tharu o na ti ka thok vak vak to lo la hadam takai om ve hun to nia ka ngai tu em wang chuan ka ti le rama ka nu hi chu atai ma a panga dam hi chuan ina om mai mai ngai lo na thok lo hian om thiam lo ni ber ka hadam lu tu kanya nangma zuk kha inen gol thala dam takin lo hole don nia I chaw sia mutoro naktuk lama kanin be chadon nia mutui o ti le da arwala kanu hi chuan engtik lai po hian min ngai tu em thina katana tong traina te hi a thlon ngai hek lo fanu chaber kan ni lo ti ka sha fanu thata ke ro ni ka tum tlat thung jing ni chuakin ka mai lo chun ta ka chuan ka thongal wata ke hi tho ka hai le pe ka ni mo in noi lama chuan man mo takin ka chuka zo zawi e rong ka bolpui man lawani chuan ka zak ve ngotang inge ka lo ti veang in thiam lo deuh hian ka ti a engma ti ngai lo na ka le ngai don kha ve in siam tan to ro alo ti thave maya nula ve lem si dam thareng chunga midang e rong bol sa e mai mai ka tum lo enge matal ti ve ka dulom hetia ko om tup chuan nuam ka ti lo ka ril ruwa lo om ma saber chu ka soi chuak phonga min lo nui ngal ver ver lo ne chhor kanya ka nani angin pui ka ngai lo kema kuta da vek ro min pui du cha le tlai lama ni jok ro se nui sang hian ti a he no te reu hi karin ai na fil zek mai tuk chuan chu chung ko kimpon kan ei lo nu ber hi doctor ani wangin jing lam chu kan ei rwal theilowa tlai lama chuan kan thei to tura ka ngai pasang zwala mel ka mo hian an nu nen hian an kuma in thlau viau ka ring ve ringota an hausak em wangin alang tar shan lo nu deki hi alanaw pan melin a in chei dan zong zong nen hian upalu tukani ka ring lo ve to